plant danga chuan thiam na nei an kal thina central zela chuan thiam lo chang an lu thin tung ataka central zel ka hmu sak ber ni chu central zel kalu ni chu ni ai in tu nei lo ka hiang e kan nei lo chuan tu thiam nei lo wala hian soi tur kan nei lo ka thiam thu beidon an hnai lo wa thiang lo fiam thu thingkung ang hi ni ve chak thine kalang ai tu ngai lo re eng ti zong in anni chu thibui le ro puin na takin noin an na te an zar te tlak thin ma se midang pui na ngai lewin an ma ni nan sung ke na a nge takin anom the thina khoi zu chu thuma khoi zu ke ro na你的老痛痛，你老弟，ka lo zoi che 你大人咖啡， ka ngai to che no 因为多肉那的肉， ifa pain ka khoi zu ruwa khoi chu ke ma ka ni ela te min pen pa ela te min pen za ko chu ko ka tha ni lo ti chi ve na ko pa mishing hian chan sang awangin in tondan kan nei thina kan in tondana zirin mangai na te po hi alo piang nin ka sia efika ton masak zo kha chuan ke elpui enin ke ena tuna chuan thinlungin ke en to thungani chumini changchon ala ma min hi bet ngal maka ama chu mishing hip thei ka ti mai piaralan ni mai piaralan ni mai piaralan ni mai mangai na mit chu dela adel chian po le a mangai chu a mu chiang thung thin efi chan chin lung chia thlak tak mai ka shet bet nu phei chuan ama chu kal san chi ka ni lo ti chiang takin ke in sia chip wangin a theya mangai na awang ero chuan a thoi thei thung efi chu ka a thoi awang tak tak chawin hotel lotas atangin ka hroi choka 你看这里别回了不？讲我的， ka hroi chok ta sa sa ke hi efi tan be se na thar siam sak tu ni ka du ni 我一没吃上去嘞，啊不过嘛，一没吃的老妈我不要。 vaneng moi 嗯， nge tinge hiti ta kamin puya ramanu kan star tu te mo an phone number dil chui tai na abam view em ruang kan chartel zung buna tang chuan sukri ti ani a alandan chuan mizo ani lo mai thei namdang ani rin om em thấy cái này mente aizola bong karon kai atira chuan arang ka vai tuna chuan nula ka kai